Sam zapalina Siamtu Fakna Hla o kanunna lalpa chu fakro o lalpa kapathian nang chu iropui ema choimoina le ropuina in thuama nang chuan eng chu puan angin in bela vante khi puan in chung angin kai phara ani chuan apindan chung nung kalkhang te chu tuya te khiana khanga chum te khi atolai lira asiama thli thlachunga te chuan alenga avantir go te chu thlia te achantira arong bol tu te chu mai al durdura achantir thin leilung nga chan te chu aphuma kumkhwa a angin lo nan nang chuan leilung he tuithuk tak chu puan angin sintira tuite chu tlang chunga te chuan a ompawa izil hauna awang chuan atlan bowa ikhopuiri thoma wang chuan akalbo ta thuaya tlanga te achawa kora te achuka atan moni buat sai lama chuan apel lo turin ri ikhama leichim pil tura adet le to lo na turin ani chuan kora te chuan tuina te atir chuaka tlangkara te chuan aluanga chung te chuan ramsa tin reng te in tur apechina ramsa beng tung te chuan an tui hal an tire thin akama te chuan chungleng sawa ten omna an nei china thingbuk zinga te chuan an sham thin ani chuan apindan chung nung atang te khian tlang te chu tuin a chom china lei hi ithil ti ra te in atlai thin lobet chu rante tan a chawtira thlai chu mishing mana a chawtir bok thin lei atangin eitur a chhuatir theinan mishin thinlung ti lomna wain nen a mai ti momna tur siak nen mishing thinlung ti chakna chang nen lalpa thing te chu atlai thin Lebanon tlanga sidar thing aphuna te chu ta chuan sawa ten bu an chep thin wacha ero chu far thing te chu a in ani a tlang sang te chu sathar tan ani luipui te chu sajupui tan inhum himna ani chuan thla khe hun bishiat nan arwata ni khian atla khun chu a she thin nang chuan thim isiama zan aloni thina chumi huna chuan ram hnuaya satin reng te chu an tla chuak thin sakai bak nei wanglai te chuan an sa se tur chu ha hum zuin pathian he na ta nei tur an zong thin ni achhuaka an kalbawa an omna puk thewa te chuan an mu thina mishing chu na thokin achhuaka tlailam thlengin a thokrim thin olalpa ithil ti te chu awatam em fin na in siam vek ani leilung he I hau sakna in akhat ani he so ta satui fin ria ta om nasa tak zau tak mai chu somia son thil bokwa ka kal chiar sen lo a oma satele salian te chu so ta solung puite akal so ta son levia than na om achunga in khel tura isiama chu chung zong zong chuan an ngak cheu che ani ahun taka an so ipek cheu thin na turin an ma ni ipek piang an sar china ikut iphara thatna in an tlai chin I mai I thupa an mang ang china an tho chu ilak saka an thi a an veivuta chuan an kir le chin I tharau chu itir chuaka siamin na nom china leichung po hi isiam thar le chin lalpa ro puina chu kumkhwain omsela lalpa chu athil tia te chuan limro se ani chuan lei hi a ena a khur china tlang te chu a khoya a khu chuak thin kadam chung zongin lalpa choimoin hla ka sa anga kanun chung zongin ka pathian fakin ka zayang ka ngai to na hi atan thlum tak ni ro se ke chu lalpa chuan ka hlimang miswal te chu lei atang hian ti boralin omsela miswak swal te chu omto su se o kanun na lalpa chu fakro u